voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu dusakin Tunah ka sawm che ti hla sakha gitara Perhdan kan zir ho le don ni he hla hi A sharp minor in ala a mase atam zo kina kan per theinan A minor hian karon soyanga A minor in kan langa mase alapa ngai nen karon play ko phuna kha chuanin ke poi first fret a karon vo don ni chuan A minor in kan langa a major chord kan lakna chuan C a chuan asanga F anyama G minor A minor D minor chuan D E kan hmang bokanga chuan E sus4 E sus4 chu E kan meta kuzung chalda sonin kuzung te in second fret a fourth string a tha string katina kha chung berjang kan strum thla chuan A kan hmang bokang chuan hela po hian strum dan chi khat chau kan nei lenga chu dian kan strumang down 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 up tikhana down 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 up down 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 up mal in sha inikwa ahar chinem zep ngai nei in sha chinem khatia strum khani mai down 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 up down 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 up chuan a hla miling karon play lenga uluk dun lo ngai thlale don nia